I eno tam tak hian comment ah pawh ka hmuh chu The Book of Life um animation movie maw khami Mexican lampang an folktale lampang an rawn chan chhuahna vel kha an rawn sawi thin ta. Khami hla khami film ah khan hla pakhat a awm a chu chu I love you too much tih hi nia. A mawi hi ka ti lutuk a i A intro music si a Lalnu ka ti te hi hei hetiang hian a hit ang tih ngei na ka hrelo min an ngaithla dawn tih ngei na pawh ka hrelo a viral dawn tih pawh ka hrelo ta khami khami film a khami movie a ilo an hla I love you too much nen chuan a intro music te hi a in ang deuh khawp mai ka tih dan hi chu khami hla khan min inspire lutuk a ni chu. A flow pawh hi a in ang ang reng lutuk a, ka zep hran lo a, i a chhan chu in min inspire tu hla a ni tlat a, eng nge hei nu leh pa te zahpui ang velah ka ngai hetiang hi chu chuvangin ka zep hran lo a kei chuan i kha kha min inspire tu hla a nia, khami hla kha ngaithla lo ta ila kha movie kha en lo ta ila Siarlalnu hi ka phuah ka ring lo a, i mahse a thu erawh hi chu a inang miah chuang lo ta, thu hi chu i A danglam ve thak tho ta mahse flow leh a thluk kal hmang vel hi chu inzulna a ngah khawp mai hei hi chu chutiang vel chu hei a lo chhuah dan deuh chu a ni. CR Lalnu chuan i phuah chhan tih in hria em? Ka hre lo. Ka hre ang em? Hre lo mai thei. A ni leh CR Lalnu chu duhthu han sang chhin mai mai teh. Tinge nia a CR Lalnu. Khati taka I in i inhuamna tur kha chu maw? Umm a. Si Arlalnu te kha chu arsi an awm daih a, belh chian hi an har em a maw hei van sang lutuk an awm ta e. Ka bel chiang pha chiah lo a sang lutuk a maw. Tak takin duhthusam kha a ni ta. Tin hei metaphor te pawh kan ti cham chi a, khangah te khanin a rawn mawi em em ta a tiraw. Khalaiah khanin umm Eng nge ni tunlaiah te pawh hei rap industry ah te pawh aniang a kan sawi tam ber a ni ta a nih chu hei ih a thenah phei chuan inhnial te te chhuak rap rap thin ta a nih chu. Chuan khangah khanin hmangaihna a nih avang hmangaihna ah hian heng metaphors ho hrim hrim ah hi hman a nuam i ti em? I experiment atang hian. A nuam a nuam zawk mai thei a maw? Ka hrethiam chiah lo a. Hmangaihna leh eng nen nge compare ta ila i tih? Enga pawh entir nan hei nature te pawh i rawn ti tho ta a ni, kan la sawi dawn a hring diary ah te pawh khan awmzia chu hmangaihna a nih avang hian mi hian an connect bik i ti em hengah hian metaphor in hmanna bik angah hian. A ni ang, a chhan chu maw? A ril em a hmangaihna hi chu. Hmangaihna a nih chuan maw min an connect theih bikna chhan tur nia ka rin chu maw i zawhna laiah kha chuan connect tih lai bik a kan chhang a, a chhan chu ih hmangaihna chu Feel loin a hmangaih thei lo ta a ni. Hmangaihna chu tuman va feel loin mi a hmangaih thei lo ta a nih loh chuan dawt a ni ta. Chuvangin miin a feeling, mi a feeling luah, a feeling a luah tawh chuan a thinlung khan a attention kha a draw tawh tihna a nia. Chuvangin eng nge an feel tawh chuan an rilru chu a hneh bik a ni ang ka ring metaphor chuan hmangaihna kawngah chuan. Ni e.